Voinia karon soitum ber chu Hlawhtlinna chungchang hi ani Hlawhtlinna konga pawimawh hmasa ber chu hmathlir nei hi ania hmathlir le kepen na lam tur hrelowa nun hman ringot chuan thlek na lam nei lovin kan hnol kuala topna mu mal la om lo thin kumsanga chukua somli pasari khan Austria ka pianga indo pui panhi na hlim chhon lai ani hmathlir mu mal tak ka nei ve theina na helama ka petek lut thei hi mi van nei tak kani Austria khan nuam ka tingai lova huan enkol tu ni te factory a na thok ni tur khan ka inphal lova Austria chu sandan kong kha ka zong na sa thin ani ka chung te chuan Austria oma nun pa ngai mang turin min dua ma se kha chu ka chung te hmathlir nei ania keima hmathlir rea chuan adang dei ani dang lambik le ro pui jok ni tura pianga ka in ngai tlat thin ni khat chu school kan kalna kumsom pakhat mi kan ni ve to a chumi tum chuan America chungchang le thalak tam tak in chhong sang tak tak te lei ro pui tak tak te lir thei tlan na kong lian tak tak ta chu min en puya chu thil chuan ka thin lunga he mun nge hi ni ka om chak na ka om du na takani ti min hriat chhuwa tira Austria rama heng lai in te tak te te huan te tak te te le kong zim tak te a hian ka hring nun man ral reng ka du lova America nun man chu ka du ani ni khat ka school bang chu dor pakhata ka luta chuta chuan chanchin bu pakhat ka hmuwa chu chanchin bu ko ma chuan red spark a hun laia voithum Mr Universe ni thei thalak hi alo chuanga ka ngai sangin keima chuan Hercules ang hiala ro puin ka hmu ani chu chanchin bu kom chu ka chira hei hi ka nun ruang am duan lok chu ani hei hi ka ni du le ka hmun chu ani ka tia red spark ka nga khovel bodybuilding champion nia lemchan khovela in lante poisa tam tak tho chuwa minei nung le mi chal lang ni chu ka du ani khovel mihring tam zawk hian mathlir nei lovin nun kan hmanga ke chuan ka mathlir nei chu red spark ka anga bodybuilding champion ni kha ka tum ani mitam takin engtin nge iti min ti thina a chan na ol sam ber chu kani tu le tum nei sara na na han tho chu engkim hi a hadamin ol sam jok de ani ti hi ani mi ten engwangin nge i thorim em em a engtin nge ni khata dar kar nga tanga dar ka rukte in soi zoi nan hun ni manga limhmel puwa ila omreng thei min ti thin ke chuan tum nein ka thokani ka ma Mr Universe title chu oma ka thiri choite ka pu sap ti te le ka pulap tam tak ti te hian chulam chu min pan puya chung te awang chuan thirit voi za thum chuang choi le hun kha ka ngak le a voi zanga chuang pu sap ti te voi zaruk chuang pulap han ti te le in soi zoi le na hun kha ka ngak lel jok thin kumsom ni mi ka ni in London a ka kala Mr Contest sa telin Mr Universe ni theino pangber ni tura thlan ka ni achan lian ber pakhat chu tum ka nei na kha ni mathlir nei sa le tum sa neya nun man chuan hlimna min pe a mitam takta na har sa kha a ol sam zokin kan paltlang thei ta zok ani apoimawh ber chu tum nei nung ro ti hi ani America mihring za a somsari pali hian an hna hi an ninga Europa po kalila danglam chuang lo mitam zokin an hna tho hi nuam an tilova achan chu tum nei lovin an nun an hmang liam topa an hma tla chu atla chop te te in an paltlang meya atopa khoima huna na ol om man huwa chu na chu an thok mol le top mai ani na thok lova thei ani si lawa chu na chu an han thok tangeya ma se na pen hle takalo ni ta limna ain ha na min petam ta jok ani khovel mi mun lia thena mun khat ba khian an na tho me khi nuam ti takin an thok lo kan nuna kan kalna lam tur shelo ka hun kan man hi mal somna ro pui takalo ni jok ani Hlawhtlinna kan mamu ma saber chu mathlir nei lok hi ani ti na ni chu apani na chuan i thei lawang a thei lo ti tu te ngai thangai suang che ka thil ti to tam zo ka mitam takka atanga chuak chu a thei lawang thil thei ani lo emo ai ti hi ani Nelson Mandela thu soi pakhat chu engpo hi ti ani ma chuan thei lo anga lang thrin ani ti hi ani keima le keima ka in hril thin chu
heng thil te hi tuman la ti hlawtling lo ma se ti thei ani ti hi kalan ti rangai ani tin a thei lawang ti tu te chu ka ngai thadu lawa eng angana sa in nge I thorim ti hi a pawimawh lai ber ani lemchan khowela zuan lu ka tuma wangin in soi zoi na na dar kar nga tanga dar ka rukhun ka man thin ang kha ka man angai le ta chumi tur chuan ko lei cha te lutin english ka zira lemchan zirna te ka kala khatianga hun mang khan ka hun tamjok chu na thonan ka mang le ta hun rei lo te hnuwa New York khopuya Hercules movie ka ti chuaka lemchan khowela chuan engma lo meya a chu a chun zom ngala ma se chu chuan min ti hnol ngai lo ma thlir ngai reng kha kala nei renga hun tamral hmain Streets of San Francisco ate Say Hungry te Pumping on le The Villain movie ate ka in lan chho le a Dino De Laurentiis a Universe Studio mi chuan Conan the Barbarian movie a changtu ber ni turin min ron som le ta Conan the Barbarian kan chan zo hnuwa chanchin bumi ten director an komna Arnold thi om lo se chuan ama ang hi siam chop anga yang ti in a lo hrilani han ngai to chiangila mitam takin I taksa mangin ei zong lawang a theilo ti in min hril thin ma se tuna chuan am ang kha siam chop ngai a lo ni ta ani chu tiang chia chuan Terminator chanzo ani khan directorin chanchin bumi te ma Arnold khan khatiang o ka che kholang me atong ka che kha nei lo se chu helam chan hi engma lo mei ani ang tin soile a mi ten an sel thin ka taksa le ka o ka che moi lo an ti thin chu Hlawhtlinna zo ka tan ka mangta ani pawimawh em chu mi te tu soi ngai thalo la I thin lung le ril ruwa om chu zom la I tum lam panang che